Australian model kumsom hne pathuma upa chu anuna thil thlengmak tak chuan a thawng hle mai in a omlai tak chuan engemaw wanga nom samlo na riau nein reivak lawa chuan arangin in bualna room bathroom a atlan lut ngal vata chutianga a inshiat na chu reilo te chau ani bathroom a minute som vel she om tak le na tak tuara a om hnu chuan rin lo le be sei lo lutuk thil a thleng ta tlat mai dan pa ngai ang lo taka thil ani thut chuan tu po mai hi kan nun a in thlak thut fo reng ani he model chunga hian enge thleng engthil makin nge anun hi thlak thleng ta engthil chi ange he Australian model la no pang tak chunga hian lo thleng I han thlir don ti ang erin lang mei ti chu Australian model lar khovel pum ang po a chanchin buko moitu ani a ani na taka chuan a moina le anal na awangin chanchin bu headline sa te antar lang fo thin ani nima se tun chuma a thuthar ne ero chu hetiang lam hi ani lawa ama erini ngei po ina arin lo lutuk le abe sei lo lam thil ani ve thung ani lungai thlak takin erini chu thlaliam ta mai October thla a thil thleng awang khan mi pui wan tlang ti chuan an soi sel na sa hle maya mi chen khat phei chuan nge in a inrin lok na tur chin chha na chu shiat sa om tak ani a ti te in an soi thina ma se chu tiang kong reng reng chu a om lo hetiang thil hi ani theyang ti reng a in shelo ani diktak chuan engthila po inrin lok na chin chha na shiat sa chu kan nei tlang pui thina ma se erinitan ve thung ero hi chuan engthil chin chha na tur emo in si hmu na tur om ang anei lem lo ani chumi zan van doi thlak tak maya chuan erini nun chu chatuanin a in thlak ta thut maya chu October ni somni pako zan ani a thil thleng zen zen lo tak ni ma se khovel ramzau taka hian a thleng ve thei reng tho ani thole ni tlai ani a Australia Melbourne a chuan erini le abialpa Daniel Carty te chu chengin nipuye boruak thiang tak hnuaya chuan zanria kildonin an hlim hle maya chutia zanria an e kham hnu chuan erini chu nuam samwak lo tanin athil e hnem luat ni berin a insia a erini chu intifai velin enga vakma angai ri lem lo ani ama iro chu darkar tin chuan anom samlo na chu aron zwal ta tol tol maya zan mut po chu harsa ati in avei kwal deuh chen ta maya chaukalama te chuan kal phein tuivot te inin mutna lam apan pheile ta ma se erini chu engthil ma chuan achok theita si lo chu khum atanga chuka bathroom lama kalmai chu athlang ta zoka abialpa Daniel po chuan minute rei lo ti liam hnu loka chuan erini chu angai to aril ru ta hle maya ti chuan bathroom lam chu pan pheya kongkhar vakika acha em tia wazo chu atumta ani engthil nge lo thleng zel don le voitam tak bathroom kongkhar chukikin bathroom chunga thombeng ching tak chu a hritanta a thom hriat awang chuan Daniel chu a hlau thongin a zamril ru ta hle maya chu bathroom chunga chuan engthil nge thleng ti in angai to a ring tak tak a avin erin icha em engthil nge ni ta ati tuar tuara ma se chuti lai chuan erini ero chuan aron chang thei to lo thok le khata erini chu ring taka che tuarin na tak tuar thom a ang bera chuti lai tak chuan Daniel chuan ti luina a kongkhar chu hong thuain a ma a tak chuan engthil nge a hmu tak a thil hmu chu a ring theilo ani chutia kongkhar a hong chu bathroom chuatamu erini na tuar chu alo chap zoi zoi maya chuti rwal chuan a thil hmu mak ti lutuk chu au chuak tuarin pahni elo in ni mak ati hle mai adik nge ye erini chuan bathroom chunga chuan note alo nei fil der mai Daniel mak ti lutuk chuan soitur berpo shelovin an chunga thil lo thleng chu an ngei to let le wangwanga ama a athil hmu chu rin harsa ati hle maya second tam tak aliam ta tia chuan erini chuan meichia ani ronti zoi deuh sap chung chuan amit tui atla zoi zoi boka Daniel chuan arang thei ang berin abial nu chu boi som vatin an pahni chuan an chunga thil lo thleng chu mak an ti don hle a chuti rwal chuan an lom em em bok ani
ama iro chu a hnu deuh loka chuan no te chu thotha thei lovin a ron duk tan ta tlat mai erini le Daniel ate chuan an hlau thong ta hle maya arang thei ang berin Daniel chuan emergency number 911 chu ava call ta vata anni chuan GI lo le ha dam taka om tura ron shilin note nun na channa na thok pek dan tur te chu ron shilin an ron thlen vat tur thu an ron shilta ani i chuan reilo ti hnuwa chuan ambulance po ron thleng vatin note thar du om tak po a thasot viau maya Daniel ero abial nu erini angai to hle maya operator chuan car ingzat ngi araitia lo zotin Daniel chuan kanshelo araiti reng kanshelo ti in achang ani erini le Daniel ti chuan anjin lo taka note du om tak an han nei ta thut mai chu an lom hle maya a hminga tan Islamei an sata a erini po chuan hun kha le chen naw apai ti kha in shimia lawa alo om khamak ati ema arai ti in shia na tur engma khosik emo thil chak ro phwam angchi anei mi alo thule naw pai theilo na man ruwa po a man ngei thu asoita a Christmas boruak chhovela athil ei in na sat awanga ari na po punbel ni maya in shia in arai ti reng anlo in shelo alo ni a IG vela thalak po sa po naw apai ti tu man an shelo ani thomna to thak po in ama engma harsatna ani lem lawa ti chuan hunte local zelin model erini po chuan a followers titan thalak pahni pho chuakin chung ko thar le no ti thar do om tak anrin lo taka an nei tak tho chu atar langta ani abial pa Daniel po chuan social media lama thusei tak tar lang ve in kan chung ko zinga lo om thar Islamei chu thole ni zana khowela lo lutin anu pum chunga thlakwa lai min shil shimia lovin alo om renga hun harsataka ni rei lote kan om hnu in tuna chuan anu le kan fanu thar po andam fam kim to in lama ho turin kanin peita kan chung kwa min thlop thlat tu kan thian ti zong chunga kan lomna kan soi seng lote in aziaka ti chuan chung ko thar ni ta Daniel le erini te chu an chunga thil lo thleng thut chu makti in an nun chong hle ma se an lomin an hlim ta em ani